Aw ani hi changpat lama kan mi bawn lutuk a nia ti helai keini rul leh uchang velah chuanin a hausa lo ka ti ta a ni palak hi hausa ka ti miah lo a keini field nan chuan marawh chu kan man tho ta di dendrolophis pictus te utum kan tih te khatiang hrang hrang kan man tho ta rul tuha tih te kan lo man tho ta a ni. Enge changpat ah hian enge i hmuh ve dan? Palak tak hi chu chuti lutukin a rich lo ta maw? Hemi Amynthas kan tih mai leh Dravida hi dominant species an ning ka hria palak ah hian. Chuan kei hi Eutyphus bik hi ka zawng ta. Eutyphus bik hi vawiin ah khan sawm bawr vel chu kan collect in ka hria maw lei kan laihna atang khan. Lai tauh tauh mai ta. Lai tauh tauh mai ta. Ponto hi tlem kan hmu bawk ta nizanah khan u Lars-a khan ihh Perionyx macintoshi kan tih mai ahh hemi chhawk hnawl kan tih ang chi maw lian deuh ihh ruah sur zuah hei lianpui ihh englo ang chi hi u Lars-a khan min lo man sak ta hei tiang phei hi chu nakinah rul ah chang thin an tia hei Mizo ah ti mai ang englo kan lo sawi ve dan thin a ni ta. Ruh changpa rul a chang thin kan tiang chi maw hring duk hmul ang chi kha tiang kha ula sakhan min lo man sak bawk ta maw ah lehlamah chuan palak hi chu chuti lutukin changpa diversity hi a rich lutukin ka hre lo hmun dang ka zinna leh ka vah kualna ngaihtuah chuan. A nih tur han kei chu ka ngaih pawimawh deuh chi thil a rawn sawi zauh ta a ni changpa rul a chang kan tih te entir nanin changpa van tla kan tih ang chi te kha tih ang hrang hrang kha. Mizo hian sawi dan kan nei ta a ni. Khang kha enge barrel ah te an lo awm ngawt ta, tanky ah te an lo awm tawp ta khang kha Mizo chuan e a van tla maw khatiang khan thil sawi dan kha kan nei ta a ni. Khang kha enge le min han hrilh fiah teh le khalai kha. Heng hi chu maw ti mai ang ka han vah kual hian hmun hrang hrang ah hian kan tui leh pu te tanga an lo sawi dan than hi awm ve ta. Changpat chu van atanga rawn tla an ti ta a then chuan amaherawhchu hei hi chu. Ahh changpa thin tui ve thei ta i barrel hemi barrel emaw kan tui zem ah te an lo tui hian i an developmental stage hi mihring hian chuti lutuk in kan hmu kil kel lo tite ang an rawn than chhoh dan hi maw i chuvang chuan i khami kha barrel ah te sintex ah te lo tui khan an rawn lian kha kan hmu ni mai ta bak chu mai bakah zanah entir nan changpa chu an che rang lo tih kan hmu vek ta an vak pawh an che muang ta a ni amaherawh chu zan khuaah ah in barrel a darkar 12 chuang an lawn chuan zing karah chuan a chhunga an lo luhna chance pawh hi a awm ve ta tiang khan maw ah an che muang ta amaherawh chu zan khua ti khan an va an vah chuan barrel chhungah te lo lut ve mai thin ta khang kha van atanga rawn tla hi chu a ni lo deuh chu a ni. Nia a pawimawh khawp mai kha kha i changpat nia rul te pawh a tui chi te entir nan a tui lo chi te a no no hring chi te an lo awm ta kha kha entir nan changpat a hrang hrang ah khanin eng nge an no neih dan kha i a in ang vek em nge in ang vek lo. Aw a changpat hi hermaphrodite an ti ta chu chu nei kawp an nei kawp ta a ni a pa leh a nu hi maw. An in pawl pawh hi an ti mai ang. An in pawl pawh hian ti hian ih changpat pakhat kha an tlai te lam ve ve ah khan ti hian an in join ta a ti hian an in pawl ta a an neih kawp avang khan maw tichuan an lo tui ta a ni. Tiang deuh chu a ni ta tui an tui ve ta a ni changpat pawh hi maw ah eng nge ni an tui te pawh hmuh tur pawh a awm ve nawk ta a tiang deuh kha a ni ta rul ang deuh tho in maw tikhan. An tiang deuh chu ni mai. Aw aw a beng var thlak hle mai. Nia chu laiah chuanin Mizo rilru tam tak ah hi chuanin thil tih a la harsat ve thin ka tih a la harsa ve thin ka tihna line ah pawh chu tian rul te pawh ngaihdan rin dan bik hman atanga kalpui hi kan nei thin ta a ni. Chulai chu inthlak sak hi har ka ti a, keinin ti mai ang kan phak ang tawkin keini te pawh kan lo luh chilh ta. A riah te pawh kan va riah chilh ang chi hial te pawh a lo awm ta a ni, an nunphung kan en duhna ah khan kan hriat chian duhna ah khan khangah te pawh eng nge tam tak hi chuan an rilru hi inthlak hlei thei lo a, amaherawhchu kan va haw lam ni loin maw kha kha aw kan thlak ve thiam tial tial te pawh hi tulin ka hria. Chulai te kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a tin. Hei hi chu scientific proof tlem a awm hi chuan kan rin dan hi chu tlem chuan kan thlak ve theih deuh chu ka ring ta maw. Tin hei tunah pawh hma kan sawn em em ta rul tu nei huat hei hlauh dan tur leh hlauh loh dan turah te hma kan sawn em em tawh a ni hei lawmawm ka ti a. Tin chulaiah chuanin entir nan changpat te pawh khang entir nan mawt te pawh ah beetles te thlengin mihring tana an lo pawimawh zia kha an rawn sawi ta a ni. An lo tangkai zia kha entir nan tunah changpat bikah te chuanin mihring tana an pawimawhna tur kha a tam dawn hian ka hria. Chulaiah chu aw min han sawi sak leh lawk teh le. Kan pi leh pu te kha an lo fing khawp mai a ti mai ang a ih an lo tur an thlan hian changpat ek tamna ti mai ang changpat ek tamna hmun hemi lei kan en hian a a top layer hi ih a dum that chuan lei tha a fertility tha tihna a ni ta a ni chu chu changpat ek a tam vang chu a ni ta changpat ek hian lei hi a ti tha a ni tunah pawh vermi composting te kan tia. Hetah khawpui ah lamah chuan khawpui nu te chuan vermi lei tha an lei nasa ta a ni. Chu chu vermi lei tha siamtu changpat ek kha a ni ta a ni. Hetah an digest system a an enzyme khan lei kha a ei a tikhan an e chhuak a lei tha khan lo siam thin ta a ni. Hetah Pachhunga University College ah ih tuna kan principal Doctor H Lalthanzara hian vermi composting ah project hi a run ta a chutah chuan ih lei tha hi kan siam bawk ta a ni. Keini pawn nasa takin training te kan nei a, kan train training te kan kal chhuak ta a ni. Vermi composting te pawh kan run ta. Chutiang chuan kan pi leh pu te khan lo fing khawp mai a, changpat ek tamna chuan ih lo tur atan khan thlai tona atan khan lei tha a ni tih kha an hre ta. Khami changpat ek tamna kha an thlang thin ta a ni. Chutiang bawk chuan ih changpat ek chauh loh ah pawh ih hemi an mucus changpat ina hnang an tih chhuah maw ih a hnap te an ti ta a ni changpat hnap te an ti ta an hnang ta han khawih chuan an na zuak a hnap ang deuh thenkhat tan chuan a tenawm viau ang changpat te phei khami a hnang a kha khami a hnang a te atang khan ih hemi anti cancer properties a nei te an ti ta khang te khan zir chhuah ah an zir chiang ta a ni chuan ih thil pawimawh leh deuh mai chu tuna ih ti mai ang ka research bik ah chuan utyphus ka khawih ta utyphus bik ah chuan eh utyphus gummi kan ti ta maw a species chi khat a nih chu chumi chu ih blood clotting factor ah tha lutuk atan thisen hemi ih kan lo thi ta a khami ah thi thi khar lo insiam a thi ti tawp tu maw blood clotting factor a kha khami ah properties tha lutuk nei te kha ih a awm an ti ta a ni changpat hi ecology tan ringawt lo pawh medicinal properties tha lutuk a nei te kha an lo ti ta a khang chi hrang hrang kha research hi an lo bei nasa khawp mai a maw mithiam te ti mai ang sap mithiam te hian chu chu Mizoram ah pawh la explore lo a ni ta ih kan kan tuna ka supervisor Doctor H Lalthanzara hian nasa takin lo buaipui tawh ta Sarzara hian ah tunah hei ah U Sizoan an chhun a keimah khan chhunzawm ve leh ta hetah hian ah mina kan khawih tam loh a nih avang hian Mizoram bikah hian ih khawih tur hi lo tam em em mai a ni chung chu ah nakin zelah pawh thalaiin a kan rawn tui chho a heng research ah kan rawn tui chho a nih chuan ih thawh tur a tam lutuk thawh seng loh tunah pawh keini pawn kan khawih zo seng lo maithei teng vel chu a ni. A tam khawp mai a chulai chu. Entirna Mizo chuanin ka ngaih pawimawh thin leh pakhat chu kan sawi anga point khat hi hming an neih hi a ka ngai ka ngai pawimawh a ni. Entirna changpat an ni chho fai vek mai a, khalai te kha tan kan lakna tur ka sawi thui lo ang ti ti zawng chauh kha ka sawi ang aw tan kan lakna tur aw kha kha tan kan lakna tur ni sela tin i sawi ang khan entirna Changpat te pawh fanghmir te pawn an ei nasa ta te an han seh ta a rawn chik chhuak zuai zuai ta a ni khang a kha aw ni chin a i sawi kha a lo ni ta a nih kha kha eng nge a in ven ven a a tan a hmang ve nge khalai ah khan. Aw khami a mucus a hnang a kha kan tih chuan ih changpat hi chu hnawng reng tur an ni ta an ro chuan changpat chu ih an awm thei lo ti mai ang. An rawp ral kha a ni mai a. An rawp ral kha a ni mai ta aw aw aw. Khami an hnang reng an intih huh reng a ngai vang khan mucus khan secrete thin ta le hemi ih an tleng hian hmun nal ah hmun thap ah an tleng te hian a nal a ngai ta khang tiang kha a ni mai ta a nih chu. An lo mamawh a ni maw an mahni leh an mahni kha khami tui hnang ah khan an lo insiam chawp thin. Kha chuan an migrate ve thin ta a ni entir nan hmun ngai an awm reng bik lo ta ih. Kua an hreuh a, ih tikhan an e chhuak teuh ta a ni. Ruah sur lai te hian an rawn chhuak ve ta. Ruah sur laia khatia an rawn chhuah khan an hnang an ti a han ti chhuak a tikhan a han tleng ta hmun hmun dangah ih tikhan in thar tur kan ti mai teh ang kaw kaw dang khan rawn hreuh ve thin ta a nih chu. Kha tek deuh te khan maw khami a hnang kha khatia an vah vel na atan khan a pawimawh ve lutuk ta maw le an defence mechanism chi khat chu ni ve tho ang predator lakah maw i sawi ang deuh khan. Fanghmir te hi ah changpat Bei nasa tu ni ta a ni. Changpat ral an nih mai chu maw? Eng khan ni ve ta. Nia, documentary kha ka siam tawh a, Small World tih kha. Khatah pawh khanin i lo en fuh tawh mai thei a. Khatiangah khanin eng nge Fanghmir in an bei a, an inti chik tuar tuar a han tal ta aw. Khatiang ve te kha aw ka lo hmu ve nual tawh a ni. Ni e, nangni zarah tikhan kan fing chho zel a nia. Hma kan sawn zel ang a Mizo pawh. Tin tun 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 tum lo chauh pawh hi kan la chhuak ho zel ang a a tun tum lo chauh te kan tia tun tum chauh lo pawh hi a chuanin thalai zawk te tana zir tur la tam zia te khatiang kha inzarah pho chhuah zel hi ka duh ni ka channel ah pawh kan kal ho zel ang a an theih tawp kan chhuah zel ang aw. Thalai te tan hian zir tur la tam khawp mai a maw hemi kan field keini chuan PhD kan han ti chho a research line thlur bing kan han nei ta a ni. Tiang khan thalai te kan tui chhoh tak tak a nih chuan Mizoram hi flora fauna diversity rich lut tuk a ni ta. A taka zir tur a tam lut tuk thalai te kan tui thar kan tui thar zel a ngai rul emaw a dang pawh ni se ti mai ang maw. Zir tur a tam lut tuk a ni hmasawnna tur hi maw. Nia kan bei tlang zel ang chu tawh. Kan e hna kan thawk zel dawn nia. Kan bei zel ang. Aw Sizo te aw Ruathar te aw. Kan bei zel a. Umm. LK a te tha maw? Aw. A thak a ni. Vai hmite tam thin khawp mai vai hmite zawng zawng nen heng to khawm bawk si. Tunah chuanin kan thiante ho kha an kalsan rih a. Last a nen he lampangah a mual leh lampangah khan rul te uchang te eng emaw kha. Hmuh theih tak mialin tiin ka han vak kual leh ania hei amaherawh chu sawi ang khan i lam hi hmuh tur hi vang khawp mai a kalpa u chang han sawt zeuh ang chi te kha hmuh tur awm lo mahsela mawt leh beetles ah te a lo hausa em em mai helam pawh khatiang zel kha ania hmun khatah chi hrang hrangin. Chi hrang hrang kan tih ang kha a awm hlur thei bik lo a, rul te hi ruah te hi a sur cherh cherh mahse an chhuak lo hmuh turin tam lo khawp mai a, chung te chu a ni e an kal zel ang kan hlawhchham mai thei ka ni lam hi chu hmuh tur avang mahse mawt leh beetles ah te plants lamah te kan hlawhtling viau tho mai. Rei tawk kan veh hnu Leptoglossa pakhat specimen pakhat kan neih belh ve leh hram a ni hei chuanin kan hawn phei ve leh dawn a hei specimen collection kha a ngai si a se kan collect tam lo hei pawh hi pakhat chiah kan hawn dawn a ni hram chuah chuah mahse pakhat bak kan hawn dawn lo a. Helaia mi eng nge Leptoglossa bikah pawh a rem khawp emaw kha tih ang khawpa specimen collect kha a ngai lo a ni. Chuanin chu chu palak dil atana data pawimawh tak kha a ni chho dawn a ni. Chu chu ti hian kan collect ang a, rul pawh kan hawn a tikhan pawimawh ang te te chauh kha a ni kan collect ni tunah hian aw. Palak dil hausakna kan hmuh belh zel a ni chuan kan haw phei ang te te nen a hahthlak reuh tawh te te nen hian min bih ruk san thiam lutuk a duhmui camera nen a veh kha theih loh a duhmui kan dai chho ngat ngat a hetiang vel kha a ni. Kei pawh hei ai lian hi ka la hmu lo reng reng. Aw dang nen khawn rawn dah kawp chhin teh a. Aw dah kawp chhin teh. Heng pawh hi awm tut awm tut kan ti hi lian ve thawkhat a maw mahse kan en mil anga. An han dah ho chhin teh. Hei. Aw in len hleih tak a ni. Awm tut kan tih ai hian a pui khawp mai. Khi laia hram ang khan lo maw hei hi. Ka hre thiam lo a hei. Tak nge ka la hre lo. Aw vul hlurh hlurh tho. Aw a rawn hram leh dawn e thereng hram rap thlak tawk kan ngaithla ang. Light ka keng tho a thil a zawn awm vel hriat a har tawh rawh. A rap awm zawk a ni. Nia mak em em e. Awmna lai awm tur a hriat theih loh chu aw. Mahni chaw a kal chuan maw? A mual hi khawk rum rum mai a ni, pui tak a ni. Hram ring tak a ni chu. A rap awm zawk alawm le. Chu thereng hram chu pui tak a ni. Aw rawn hram leh dawn e. Aw. Aaa chu aaa ngawpui hnuaiah phei chuan maw rap thlak tham alawm le. Khawk ruih ruih thei nia pui sin a. Ram ngaw kha ram ngaw kha ti hian khawk thla ruih ruih nih chu chu inchhir em. Pui tak a ni pui tak. Eng chu vawiin lian emaw. Kha kha nuam tur chu. Se in len hleih tak a ni. Hei ngiltling. Hei maw. Engtiang kan man sak che chutah an dah. Ngiltling leh tlai thereng. A chi hran vek an ni hei. A lian tha hle mai. Hei kan nula te ho an rawn phei ve leh an hman fel tak. An ni ho hian helai hmun hma kan chet tlatna hi an ti fel leh dawn a ni. An fel thin a ni. Chuanin aw han field work hetia han kal hi hahthlak ve thin khawp mai a. 12 a ri hnai tawh em? Aw chuti vel chu nia naktuk ah hianin motor lo thlen hun hun a chhuak thei turin kan inbuatsaih leh ngai dawn a hei helai hi LK a sms hi thu bawk a chuan hetah Chris a B chuan hetah hian ka bulah hian Lucy Lars a aw khitah inchung lamah hian insut fel mek bawk a chutiang vel chuan tan ho te hi ngai thin a ni kan va han fel em in fel em. Kan fel tlang a ni. Aw khu then an inthiar phei dawn a chuanin keini pawh kan inti fel zo tep a chuan kan zui phei ve dawn a ni. Si si inchung lam in clear tawh a mi? Aw ai chuan keini pawh kan phei thei tep helai hian pack fel leh lawk ang a. Aw kan phei ve thei ta 12 leh min 17 a ni a kan haw phei dawn a ni chuan kan inbual vel anga heng tifai ang kan mung a eh rawng kan bawh la ngai zingah kan chhuak dawn a chawpai tur kawng a chhia a tlan chhung rei em em mai a sawi ang khan kal lamah pawh darkar 26 kan chuang a ni a chuang hnuhnung ber atanga kan chhut in chutiang vel chu ni vang chuan zin a hau tak em em mai a taksa a chau ve thin a ni zep loh ah chuan chutiang vel a hau tak chu ni hei naute ho hi taima thin khawp mai a specimen collect mawlh mawlh a. Thawk rim em em a ni hlawhtling tlak hi ni thin ni a thenin changpat zawngin lei an lai chiah chiah a eng vel te chu a ni thin a chawi awm liam liam thin a nuam thin khawp mai kan hlawhtling viau hre tawh sakpui tun tum kan palak kal hlawhtling viau ang kawngah pawh kan hlawhtling e a lawmawm. Kan haw tawh dawn a ni. Palak tir te kan haw tawh dawn a. Chuanin kan room kan chhuah sang. Helam hi kan choka kha a ni hu. Chuanin hei hi kan room a ni a. Si zawk. Thenghnilh kan nei lo. Chuanin ti vel hi a ni ta. He lam hi room pakhat kha a ni leh a. Chuan kan kal dawn a ni helai hmun motor motor a ding a hei load fel tawkhat tawh a chuanin kawng a bawn viau mai kan ti chho leh diam diam ang. Nawr in nawr te ngai mai thei. Saiha kan thleng har viau mai thei a ni. Saiha atangin sumo in kan lo phei leh dawn a ni. A kan va in load fel zo teuh tawh va hei. Sek sek phiar tha khawp mai kan model. Kan la kul zel ang. A lum em a ni. A ban bul te hian en ula hei aw phir fek fuat mai ni. A ni daih ang. Khiang ril ang hlauh. Ha ha ni ve leh thei tlat. Si haw chak tawh e. Chak ve tho a chak lo tho. I chak tih ka hria. Scholarship lam ni ngai. Ei. Aya aya. Scholarship lam a ngai tlat. Ve tlat mai a. Aw hei kan chhuak dawn ta tak tak e. Palak dil atangin aw hei peih fel tawh a. Kawng hi a bawn khawp mai a nawr inrin motor nawr inring reng a kan awm angai ni. Hmeichhe ho zawng a hmaah kan thung a. Hmeichhia zawng a hmaah kan thu dawn a ni. Hei kawng khi en ula kawng khi en ula hei bawn zia khi helai chu la nep lutuk. Aw kan inthing ang tunah Chang rawh chang rawh chang rawh chang rawh Khati vel khan i chho char char dawn a ni. Ha ha lam han la lawk teh. Den tok den tok lai mo. Lai hi kawng hi bal then leh nghal a hei. Oh. Come on go away. Oh, hot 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 hot. Tangai che tangai che. Kai chawi. Tangai che tangai che. One. Go. Oh lai hi. Nawr mai ang, nawr mai ang aw. Kalo nawr mai ang. Loko, loko. Hei lam hi. Em bek deuh dawn ni chu bek deuh dawn. Bek chet. Lai hi huphurh awm pakhat kha i hrim hrim a hei. Ka pe chu. Kan han nawr reng e. Kan motor a tang fuh lak lo tawh si. Tlan chho nal nal mai a. Min lo nghak rawh tih chi ni tawh hek lo. A ke kan chho hnak hnak mai ni. A hahthlak ngai mai. Motor lo rih zia hi. Khawnge ka awm. A khai. Sar chu tha ve tak a ni. Aw. He khai. Ka lo min lo nghak hlauh mai hei. Aw an chuang leh ang. Aw ha lai chu zia tak a ni hei. Ziah awm vel tak a ni. Kan ti chho zel a, a hmuhnawm chho tulh tulh ang. Siu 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 siu. Oh, pangai chho tan e, pangai chho tan e. Oh ho. A pui miah miah e, pui miah miah e. Tang rawh, tang rawh, tang rawh. Oh, tang ta e. Oh, khi lai khi phải ống lộng lạ khóc mà. Nào viêu. Oh, tang rawh. Ah, nawr leh lawk vek aw. Lawk aw, lawk aw. Lo lawr pangai rawh mau velin taina tur awm palh ang. Hring ram chang ve. Rawh hei video ka record hi lip lo tih lo ti suh. Aw. Kawng a tha tawh viau e. Ai ka pu. Ka pu drift kawng thei khawp mai. Tara lamah vir zek mai pui tak a ni. I hlau em? Hlau lo ve. Hlau lo maw? I hlau em? Hlau lo. Moral support kan lo pe chauh in tur lai khan. An call hrawk zek hmel enah hian ve tlat mai a, vangvat pawn hlau miah lo. An lip mai. Aw, an lip miah miah mai. Ve tlat zel a. Ah, ka cut seng tawh lo khang zawng zawng kha chu. Aw hei kawngpui kan chhuak thla leh dawn ta. Highway. Kan tan chu highway. Highway. Ai pawh na hmuh nawm zawk. Pui tak ani pui tak. Rang a chhing ke pawh. Ah ka pu. Buai chho pawp pawp rawh. Cut tur ava tam thin ve. Ai lo la lo. Aw highway. Kan thleng chhuak chiah. Le a va han nuam e kawng chhia awm lo cut tur hi a awm nual a chang leh ka video ka siam lai laiin min lo rel thur a buai thlak kan cut zel a a thei ang ang chu. A va han nuam e pur pur mai a. JCB kan hmu leh ta. Hei a JCB lawm a reh thei lo reng. Kura lei let aw aw hei leh lamah pawh a mawi khawp mai dap dap mai a steps steps aw zep loh chuan kan motor nawr kha chau vel tuk maw a ka chauh zia mai chu teh. Hei hi palak lui a ni a palak lui helai a kual hi a rawn kual zau hret a ni palak lui ka awm lohna lam hi ko sirah tlan a. Khua a lum lai hianin ih hetia englo khua a lum lai hianin an dah hian an thak vak zel a chu chu zir chian a la ni lo an thak chhan hi zir a ngai. An nih tak chu chu zir chian a va tul ve tawh Zir chian a chak awm khawp mai. An zir chian a kan kal leh ang next project ah kan dah ang. A chhan chu thil ni thei chi hrang hrang a awm a, heti lai pawr vel chhim lampangah hianin palak lui te sala lui pawh ni tho ta ih khulum lai hianin an dahin an thak an bulah then chun pan a haw deuh thei chu maw chu chu chhan ni thei hrang hrang kha a awm ta a ni a chhan ni thei hi keimahna ka lo analyse a tia khan han tih vel mai. se a content theih ta ni chu. Khang ho khanin thak a siam ve thei a, amaherawhchu palak dil pawh khi a nih tho vangin palak dila sava awm leh heta sava awm te, sala luia sava awm te kha a inang vek lo ta. Chuan kha chu kan rule out thei phawt ta a ni, a ni lo thei. Chuan ih a ni thei hnai thei ber chu algae chi khat, algae chi khat vang hian a awm thei ta a, a chhan chu pat ek chu lui a luan chuan a insem darh ve thei a. Chuvang chuanin kha khami vang khan khami toxin separate thei kha a awm ve a, chu chu ni thei a ni ve ta a ni. Chuvang chuanin zirchianna lo awm ta se kha kha a nih chuan a tih rem dan tur a ngaihtuah a ngai a ngaihtuah thei ta chuan heti lai a khaw a khawpui vel mi te tanah khan a tha dawn lutuk a nih chu. An chak ai khawrhna te an chengkawl khawrhna te khatiang ah khanin an ti tha ngam lo nih chu khawlum lai chuan. An thak an tan aw tikhanin. Tin, insum a te pawh maw an hmang thei lo. An kawt zum thei lo nih chu. A ni, chu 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 a rang a rang thei ang ber a hma lak a va ngai ve chu chu. A chak awm khawp mai project ah te pawh hian la neih leh theih ni se maw. A eng vang ber kha nge kan rin loh deuh pawh ni thei tho. Mahse chu chu zir phawt lo chuan a hriat lo engmah ni maw. Nia chu chu hei khawmi te tan pawn tui tlan ber kha nia hma lak na chak tak neih a ngai nih chuan. Bula lui pui luang reng hman thei lo kha chu. A pawi ve lutuk. Tui han chen daih duh eng ilo ah pawh khan a theih loh bur dawn tih na nia ngam awm miah loh. Chuvang chuan a hlauhawm tlat vang a tha lo tlat. Kum nga kum nga kum ruk kal tak khanin palak dil ah khan research ka nei tawh a, khatih hun lai chuan lui mawng lam chauh pawh a nia. Mahse kum nga hnuah chuan lui hnar lamah pawh a lo han thleng chho vek tawh a ni. Aw an thak an thak vek tawh tih na a ni chuan. Chu chu khawvi te hnen atanga ka hriat dan a ni ta maw? A ni chu a beng var thlak thin e miss ms hi nge nge kan lawm thin e beng var leh ta hu aw hnung lam khan tha maw aw tha e tha aw kan lei tawh lo a e kan lei dawn e kan bazar dawn e Cigarette nei lo a kul chau riau e kul chau riau a la tam deuh a hei pura chua pura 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 thuk fu ni a le eng eng emaw ni ka han leng a aw pura kan thleng tha tawh a hei eng eng emaw ni ka han lei lawk a thut chawlh zuai pahin a lum nuam khawp mai hei. Chuan kan rei dawn lo kan kal leh nghal dawn a ni pangkhat in mizuka a kan motor ke thing sang aw kai si kai si khua kan thleng a hei a nuam dep dep hle mai a bye bye e bye bye ve zuai zuai mai bye bye xuống cũng trong ka pu kai si hei in engzat vel nge awm. In sawmli vel an awm a nih chu aw chu an thil lo puan chu in hrethiam lo mai thei a khaw chhungah din phal a ni lo an ti a nih chu a dik em ka pu aw ha aw dik a ti ha ha a ni ve tlat saw pui lawi te pawh an tla sup sup mai nuam ve hrim hrim kan ti lang ve zuai zuai nih kha a va a va nei lian si ve Aw hei vahai ah kan awm mek leh tawh a a nuam dep dep thin te a ti lang ve a hrim hrim thin a nih hi an in sak dan te hi la en ula hei ahh a hmuhnawm dep dep a nia. Bye bye. A eng ni lo e. Aw helai hi Welcome to Lucky a lo inti tawh a ni hei chuan saw lampang saw chu Burma ram vek a ni tawh a sawlai mual zawng zawng saw aw kan zung chawl lawk dawn chuan kan kal zel ang ih kan inthen nasa lutuk a in inthen kaih tep a ni kawng chher tuk a maw. Ngaihna awm lo. Khawhmai khua kan lut mek a hei. A nuam a nuam thei dep dep khawp mai. Hei kan wheel bearing a dik lo tlat mai a koh tur vek an hrelo a a kuamen kan ko a a siam leh leh lawk dawn a ni miss pawh a la mutui khawp mai. An la harh khawp mai chu pui tak a ni sawmi te pawh hi active lutuk hei an in vuah chho leh tan a mechanic ok a buai khawp mai a ruat thar a ni an kut pawh dum. Brake kan vuah leng a brake caliper vuah loin hei kan tum a ke hlan tum a tum lo kan tum lo ro ka tha nge kan la mai ni mai ni sawi lama kal lo hian mechanic ah in kal ta sa i hlawhtling hma zawk anga te kan lo ti ni hriat miah loh kha maw a hriat ka tih kha luh fuh chuan helai mi ho hi chu ha mi ka mak hre lo vek an nia kan dem lem lo ta. Ê hei helai bi muhil mek tho dam em nge en a aw tunah hian saiha kan lut leh chiah a hei chuan dar kua leh li khat a ni a chaw te kan ei leng a Aizawl kan pan leh dawn a ni tha za tawh lo khawp mai tunlai boruak a zin chu a hahthlak tuk a kawng chhe bawk si a hla thei ang berin kan kal hi ni ringawt mai mah an thlak lutuk umm chaw lo thleng a umm sileng vangin tihian khaw pawnah bawk kan ei leh dawn chek chek mai a tui dawn khawp mai. Aw hei daiah chaw an ei dawn a aw helai hian chaw an siam dawn a tui dawn khawp mai hei sei deuh kha buai thlak nge lawk teh tui dawn lutuk tui dawn lutuk tui dawn lutuk a van tui leh pek em thlan thlan la dawn aw aw kawn tui tak a ni tui tak An ei tak ang an haw vang vang a chaw kan ei puar leh ta a hei an kal leh tawh dawn ni a Chris a pawh a puar peng pawng ang chu puar lutuk tam tawh a tam ve reng kan mu fang Kan leh ta veng veng mai a. 11:18 leh 18 a nih chu. Chuan tar hnung ho chu kan mu vek dawn. Kan mu dawn. Kan mu hmiah dawn ni mai ni. Kut kan tum. Chuan kan mu phawt dawn. Bye. Aw dan zah nge Chris min lo en sak teh. E nga leh li sarih aw hei e kal lama kan chawlhna hian chawl leh zuai a. Chuanin hei Sizawa te Chris-a chuanin Ruatthara e kan good morning diat diat ang ka kat dawn hei nui ring suh hei hetlai a laia mi mutui deuh hi kan driver a nia. Mutui khawp Sakpuia LK leh Lalsa. An tlan tlaiva thak a ni ka khalh chhuak a hei. Sangau atang ka khalh chho a hei. Eee helai han thlen meuh chuan kan harh kawk kawk mai a van nuam em. Muangchangin ka kal leh beuh beuh ang.